Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Exodus bung 21 atanga 25 zovin. Exodus bung 21 na bawi nei dan tur. Tichuan, heng te hi a ni an hnena rorel dan tur i hriattir tur te chu. Hebrai mi chhiahhlawhah lo lei ang la kum ruk rawng a bawl ang a, tin, a kum sarih kum chuan intlan loh pawhin a chhuak mai thei ang. Amah ngawta lo lut a nih chuan amah ngawtin a chhuak leh mai ang. Nupui nei a nih chuan a nupui pawh chu a chhuak tel ve bawk ang. A pu in nupui lo neih sak sela, tin, fanu emaw fapa emaw lo hrin sak sela, a nupui leh a fate chu a pu ta an ni ang a, a ni erawh chu amah ngawtin a chhuak tur a ni. Amaherawhchu Bawih chuan, Ka pu te, ka nupui te, ka fate hi ka hmangaih em mai a, ka chhuak duh lo ve, a tih tlat chuan a pu in Pathian hnenah hruai sela, kawngka emaw, kawngka biangah emaw hruai sela, A pu in a beng chu thir zumin vit sela, tichuan kumkhua in a rawng a bawl tawh ang. Mi in a fanu chu bawihnu atan hralh sela, chhiahhlawh mipa te ang chuan a chhuak ve lo vang. A pu chuan a nupui atan lo hual sela, ani chuan a pu chu lo tilawm leh thei ta si lo sela, a intlantir leh tur a ni. A lo bum avang chuan hnam dangte hnena zawrh leh theihna a nei hlek lo vang. Tin, a fapa tana nupuia hualsak duh a nih chuan fanute en ang bawkin a en tur a ni. Nupui dang lo nei leh mah sela, a ei tur sa te, a silhfen te, a nupui a nihna te kha a tih lem chuan sak tur a ni lo ve. Chu thil kawng thum chu a tih loh chuan tangka pe lovin a chhuak mai thei ang. Invuak hlum chungchang rel dan tur. Tu pawhin mi lo vua sela, chu mi chu thi ta sela tih hlum ve ngei ngei tur a ni. Tin, miin tum reng vang ni lova Pathian chal tawh tir a ni erawh chuan a tlan luhna tur hmun ka ruat sak ang che. Amaherawh chu miin tum lui rengin a thenawm chu fin ver vekin thah tum sela, Thi turin ka maicham ata chu hruai ang che. Tu pawh a nu emaw a pa emaw vua piang chu tihhlum ngei tur a ni. Tu pawh mihring rua zuar emaw, a la kawl lai ngei emaw an hmuh chuan chu mi chu tihhlum ngei tur a ni. Tu pawh a nu emaw a pa emaw an chhia lo apiang chu tihhlum ngei tur a ni. Tin, mi lo inhnial sela, Pakhat chuan lung tumin chhu sela emaw, a kut tumin chum sela emaw, thih chu thi lo sela, amaherawh chu khum betin tluk phah sela, lo tho leh theiin tiang hawlin lo kal leh thei sela, a kut thlaktua chu chhuah tur a ni. A hun sen hu ang kha erawh chu a rul anga a dam fel tir viah tur a ni. Tin, miin a chhiahhlawh emaw, a bawihnu emaw, Tiangin vua sela, a kutah chuan lo thi ta sela, amah chu hrem ngei tur a ni. Amaherawh chu ni khat emaw, ni hnih emaw dam sela, hrem tur a ni lovang, a chhiahhlawh chu a sum leh pai a ni si a. Tin, mi lo insual ta sela, hmeichhe naupai vaw palh ang sela, a naupai chu lo tla sela, chhiatna dang erawh chu awm lo sela, Chu hmeichhe pasalin a ngen zat chu chawitir ngei tur a ni a, roreltute a ruat ang zat chu a pe tur a ni. Amaherawh chu chhiatna dang lo awm sela chuan nun aia nun, mit aia mit, ha aia ha, kut aia kut, ke aia ke, tihkan aia tihkan, hliam aia hliam, vuak aia vuak i tuartir tur a ni. Tin, miin a chhiahhlawh mit emaw, a bawihnu mit emaw vuain lo ti chhe ta sela, a mit avang chuan a chhuahtir tur a ni. Tin, a bawihpa ha emaw, a bawihnu ha emaw lo vuak bal sak sela, a ha avang chuan a chhuahtir tur a ni. Ran pawi khawiah neitu mawhphurhna. Tin, sebawngpa in mipa emaw hmeichhia emaw lo si hlum ta sela, chu sebawngpa chu lung a den hlum ngei tur a ni a, a sa chu ei tur a ni lo. Sebawngpa neitu a erawh chu hrem loh tur a ni. Amaherawhchu sebawng pa chuan tun hma pawhin mi sik lo hmang thin sela, a neitu chu lo hriattir tawh bawk sela, nimahsela khung duh chuang lovin mipa emaw hmeichhia emaw lo si hlum ta sela, chu sebawng pa chu lung a den hlum tur a ni a, a neitu pawh chu tih hlum bawk tur a ni. A tlan a tlan turin lo tuk zawk sela erawh chuan a nunna aiah chuan an tuk zat apiang chu tlan nan pek tur a ni. Mi fapa emaw, mi fanu emaw pawh lo si hlum ni sela, hetiang dan bawk hian rel tur a ni. Sebawng pain bawipa emaw, bawinu emaw lo si hlum ta sela, an pu chu tangka sekel 30 a pe ang a, tin sebawng pa chu lung a den hlum tur a ni ang. Tin, miin khuar khurum chhin lo hawng sela emaw, miin khuar khurum lo siam sela emaw, lo chhin lo sela, sebawng pa emaw, sabeng tung emaw lo tla ta sela, chu khuar khurum neitu chuan a rul tur a ni. Ani chuan chung ran neitute chu tangka a pe ang a, anin ran thi chu a ruang a hlawm thung ang. Tin, mi pakhat sebawng pain mi sebawng pa lo si hlum sela, sebawng pa dam zawk chu an zuar ang a, a man chu an insem ang. Tin, a thi a pawh chu an insem ang. Sebawng pa chuan tun hma pawhin mi sik lo hmang thin sela, a neitu chuan khung duh si lo sela, sebawng pa aiah chuan sebawng pa vek chu a pe ngei ngei tur a ni a, tin, ran thi ruang chu a hlawm ang. Exodus bung 22na thubuai chi hrang hrang chungchang a dan. Tin, miin sebawng pa emaw, beram emaw ru sela, tin, lo talin emaw, lo zuar emaw ta sela, sebawng pa pakhat aiah chuan sebawng pa panga a chawi ang a, beram pakhat aiah chuan beram pali a chawi ang. Rukru miin a lut chu lo manin lo vaw hlum ta sela, a vaw hlumtu chu a thisen chhuah ve tur a ni lo ve. Niin a rawn chhuah hnan hman erawh chuan a thisen chhuah ve tur a ni ang. Rukru chuan kim takin a pe kir leh tur a ni. Pek tur a neih lo erawh chuan ruk a ruk avangin amah chu an zuar tur a ni. Rukruin a thil ruk sebawng pa emaw, sabeng tung emaw, beram emaw a nungin lo la nei reng sela, a leh hnih a chawi tur a ni. Miin mi lova emaw, mi grep huana emaw a ran thlaiin an huan thlai ei zawh tir ta sela, ama lo tha ber emaw, ama grep huan tha ber emaw in a rul leh tur a ni. Mei chhuahin hling tawm te emaw, lo manin buh pawl te emaw, buh ding lai emaw, lo emaw lo kang ta vek sela, mei chhuah tu ngei a chuan a rul ngei tur a ni. Miin a tangka emaw, a bungrua emaw a thenawm vawn tir sela, tin chu mi in ata chu miin lo ru ta sela, rukru chu an man chuan a leh hnih a chawi tur a ni. Rukru chu an man si loh chuan chu mi in neitupa chu Pathian kiangah va kal sela, a thenawm pa bungrua chu aman a lo lak a ni leh ni loh va fiah rawh se. Bawhchhiatna tawh phawt chu sebawng pa thua emaw, sabeng tung thua emaw, beram thua emaw, silhfen thua emaw, thil eng pawh bo chungchang thua reng reng miin hei chu ka ta a ni lo ti ta sela, an pahnih a thubuai chu Pathian hnenah thlen tur a ni. Pathianin thiam loh a chantir zawk apiang chuan a thenawm pa lakah chuan a leh hnih a chawi ang. Miin sabeng tung emaw, sebawng pa emaw, beram emaw, ran eng pawh a thenawm pa lo enkawl tir sela, tin lo thiin emaw, lo silin emaw, suamin emaw lo awm sela, tuman hmu si suh sela, ani chuan a thenawm pa ran chu a khawih leh khawih loh thua, an pahnih a karah chuan Lalpa hming chhalin chhia a cham tur a ni. Tichuan a neitu chuan chu chu a lo pawm ang a, ani chuan a rul lovang. Amaherawh chu ruk sak ngei ani chuan a neitu chu a rul tur a ni. Sa in seh sela, a them chu hriat tir nan rawn keng rawh se, chu mi sa se ai chu a rul tur a ni lo. Miin a thenawm pa ran lo haw sak sela, lo silin emaw, lo thi emaw ta sela, tin a neitu pa chu awm lo sela, a rul ngei tur a ni. A neitu pa chu a awm ve reng erawh chuan a rul tur a ni lo. Man chawi a hawh a ni erawh chuan an inhawh dan a thu thu a ni ang. Nun mawi leh inthawi chungchang. Miin nula nupuia la hual loh chu lo thlemin lo mutpui sela, a man pein a nupui atan a nei ngei tur a ni. A pa in a neih tir phal lul loh chuan nula man zah sum chu a pe reng reng tur a ni. Dawithiamnu reng reng i zuah tur a ni lo. Tu pawh ran mutpui apiang chu tihhlum ngei tur a ni. Tu pawh Lalpa hnenah chauh ti lo, Pathian dang reng reng hnenah inthawi chu tih boral hlauh tur a ni. Hnam dang i sawisa tur a ni lo va, i hnehchhiah tur a ni hek lo. Nangni pawh Aigupta ramah khan hnam dang in nih kha. Hmeithai emaw, fahrah emaw in ti rethei tur a ni lo. Anmahni chu in ti retheih vaia mi rawn auh phawt chuan an mi auhna aw chu ka lo ngaithla ngei ang a, tichuan ka thinur chu a ling phut mai ang a, khan daihin ka rawn ti hlum ang che u. Tin, in nupuite chu hmeithai an ni ang a, in fate pawh fahrahin an awm mai ang. Ka mite ho zinga mi in hnena awm retheite tangka i puk tir chuan i lei batu angah i ngai tur a ni lo va, a lakah a pung i phut tur a ni hek lo. I thenawm silhfen chu lo hren sak ta ang la, ni tlak hmain i pe leh tur a ni. Inthuam nana a neih chhun a ni a, a taksa tihlum nana a puan a ni si a. Eng sinin nge a mut ang? Tin, heti hi a ni ang a, mi rawn auh chuan ka lo ngaithla ngei ang, kei zawng mi khawngaih thei tak ka ni si a. Pathian chu i hau tur a ni lo va, i mite zinga roreltute chu an chhia i lawh tur a ni hek lo. I thlai thar hmasa ber leh i wine tui tla hmasa ber chu i hlan var tur a ni. I fapa upa ber chu mi pe tur a ni. Chutiang bawkin i sebawng pa te leh i beram te pawh chu i ti tur a ni. Ni sarih chu a pui hnenah a awm ang a, a ni riat ni chuan mi pe tur a ni. Tin, ka tan mi thianghlim in ni tur a ni. Rama sa seh reng reng te chu in ei tur a ni lo va, ui hnenah in theh mai tur a ni. Exodus bung 23 na, Hleih nei lova dik taka rorel. Thuthang dik lo chu i sawi chhawng mai mai tur a ni lo. Hretu fel lo tak nihna turin misuak sual zingah chuan i kut chu rawlh ve suh. Thil sual tih tumin mipui chu i zui tur a ni lo va, thubuaiah pawh a tam lam a dik lo zawk lamah chuan i tang ve mai tur a ni hek lo. Mi rethei pawh a thubuaiah i tan bik tur a ni hek lo. I hmel mahse bawng pa emaw, a sa beng tung emaw bo i hmuh chuan a hnenah i khalh hawn sak leh ngei tur a ni. Nangmah hawtu che sa beng tunga phurin a delh beh reng i hmuhin pui duhna reng nei lo mah la, i pui ngei tur a ni. I mi rethei chu a thubuaiah dik lo takin i rel sak tur a ni lo. Thu dik lovah zawng inthiar fihlim daih rawh. Tin, pawisawi lo leh mi fel te chu ti hlum suh. Mi suaksual te chu thiam ka chantir dawn si lo va. Tin, thamna reng reng i la tur a ni lo. Thamna chuan khaw hmu lai mit te hi a tihdel sak thin a, mi fel thu chu a tih khaw loh sak thin. Hnam dang i hnehchhiah tur a ni lo. Nangni pawh Aigupta ramah khan hnam dang in lo nih tawh avangin hnam dang rilru put dan chu in hre si a. Kum sarihna leh ni sarihna, kum ruk chhung chu i lo vah buh tuh tur a ni a. Chuta a hawng apiang chu khung zel tur a ni. A kum sarih kum erawh chuan awmtir la, dah tui rawh. Tichuan, i mi rethei ten an ei ve thei ang a, tin, an lak bang awm apiang chu ramsa ten an ei ve dawn nia. Chutiang bawkin i grape huan leh i olive huan pawh i ti tur a ni. Ni ruk chhungin i hna i thawk tur a ni a, a ni sarih ni chuan i chawl tur a ni a, tichuan i bawng pa emaw, i sabeng tung emaw an chawl thei ang a. I bawihnu fapa te leh i hnam dang te pawh an lo hahdam ve thei dawn nia. Tichuan in hnenah ka sawi zawng zawng hi ngaihven ula, Pathian dangte hming reng reng chu lam suh u, in ka atangin chhuah pawh chhuak suh se. Kutpui pathum. Kum khatah vawi thum ka tan kut i nei tur a ni. Chhang dawidim tel loh kut i nei tur a ni. Thu ka lo pek tak ang che khan ni sarih chhung chu chhang dawidim tel lo Abib thlaah hun ruatah khan i ei tur a ni. Kha mi thla a nih kha Aigupta ram ata i lo chhuah. Tichuan ka hmaah tumah hi kut ruakin in lo lang tur a ni lo. Tin, lova i tuh, i thawhrim rah hmasa ber buhseng kut chu i nei tur a ni. Tin, kum ral ve leh lova i thawhrim rah te i khung vek hnuin pawl kut i nei tur a ni. Kum khatah vawi thum i mipa te zawng zawng chu Lalpa Pathian hmaah an rawn inlan thin tur a ni. Ka tan inthawina sa thisen chu chhangdawi dim telh nen chuan i rawn hlan tur a ni lo. Ka tan kutna sa thau chu zankhuain a tuk thlengin awmtir reng tur a ni hek lo. I lova thlai thar hmasa ber chu Lalpai Pathian inah i rawn dah tur a ni. Kel no sa a pui hnute tuiin i chhum tur a ni lo. Pathian thutiam leh a thuchah. Ngaite, kawnga veng zel tur che leh hmun ka buatsaihah chuan hruai lut tur chein i hma vantirhkoh ka rawn tir dawn e. Ama zai ngai zel ulangin a thusawi pawm thin ang che u. A chungah hel suh u. In bawhchhiatna te chu a ngaidam duh dawn si lo va, amah chuan ka hming a awm a nia. Amaherawh chu a thusawi i pawmsak tak meuh va, ka sawi apiang i tih zel chuan i hmelma te hmelma chu ka ni ve ang a, i do te dova chu ka ni ve ang. Ka vantirhkoh chuan i hma a hruai zel ang a, Amor ho te, Hit ho te, Peris ho te, Kanaan ho te, Hiv ho te, Jebus hote awmna chuan a hruai ang che. Anni chu ka ti boral daih dawn e. An pathiante chu chibai i buk tur a ni lo va, an rawng i bawl tur a ni hek lo. An thil tih angte chu i ti ve tur a ni hek lo. I ti chimit vek tur a ni a, an lungphunte chu i ti kehsawm vek zawk tur a ni. Tin, Lalpa in Pathian rawng chu in bawl tur a ni. Tichuan, i chhang leh i tui chu mal a sawm ang a, tin, in zinga ta hri hi ka ti kiang daih dawn nia. I ram chhungah hian nau chhiat leh ching reng an awm lo vang a, i dam chhung ni te chu ka tihtling tlak sak ang che. I hmaah chuan ka ṭih baina ka tir ang a, i kalna tur rama mi te zawng zawng chu ka ti mangang ang a, tichuan i hmelma te zawng zawng chu i hmaah ka tlanchhiat tir ang. Tin, i hmaah khawi nghal ka tir ang a, chu chuan Hiv ho te, Kanaan ho te, Hit ho te chu i hmaah a um zel ang. Kum khat chhung mai chuan ka hnawhchhuah sak lo ang che. Chuti lo zawng, ram chu a lo tiau mai ang a, ramsa te chu i tan a lo tam lutuk dang e. I lo puna ram chu i luah khah hma chuan zawi zawiin ka hnawhchhuah sak hret hret zawk ang che. I ramri chu tuifinriat sen atanga Filistia ho tuipui thlengin, thlaler atanga lui thlengin ka kham sak ang che. Chu mi rama awmte chu in kutah ka pe dawn si a. Tichuan anmahni chu i hnawt chhuak tur a ni. An hnenah thu i thlung tur a ni lo va, an pathiante hnenah pawh i thlung tur a ni hek lo. I ram chhungah an awm tur a ni lo. Chuti lo zawng, ka chungah hian an sual tir dah ang che. An pathiante rawng i bawl vaih zawngin i tan thang a ni ngei dawn a ni, a ti a. Exodus bung 24 na thuthlung nem ngheh a ni. Tin, ani chuan Mosia hnenah, Nang nen, Arona nen, Nadaba nen, Abihua nen, Israel upa 70 nen Lalpa hnenah lo chho ula, ral khat atangin chibai rawn buk ang che u. Mosia chu amah chauhin Lalpa hnenah lo kal sela, anni ho erawh chu lo kal hnai suh se, mipuite pawh a hnenah chuan lo chho suh se, a ti a. Tichuan Mosia chu a zuk kal a, Lalpa thu zawng zawng leh rorel dan tur zawng zawng chu mipui hnenah a zuk sawi a. Tin, mi zawng zawng chuan, Lalpa sawi zawng zawng chu kan ti ang e, tiin a rualin an chhang dual dual a. Tin, Mosia chuan Lalpa thu zawng zawng chu a ziak vek a. Tin, a tuk zing takah a tho va, tlang bulah chuan maicham a siam a. Tin, lungphun 12, Israel hnam sawm leh hnam hnih zatin a phun bawk a. Tin, Israela thlahte zinga tlangvalte chu a tir a. Chu mite chuan Lalpa tan hal rala thil hlante an hlan a. Remna inthawiin sebawng pa tein an inthawi bawk a. Tin, Mosia chuan chung thisen zat ve chu la a, mai hunah te a dah a. Tin, thisen zat ve dang chu maichamah a theh a. Tin, thuthlunna bu chu a la a, mipuite hriatah chuan a chhiar a. Anni chuan, Lalpan a sawi zawng zawng chu kan ti zel ang, an ti a. Tichuan, Mosian thisen chu a la a, mipuite chu a theh a. Hei hi Lalpan heng thu zawng zawng chungchang thua inhnena thu a lo thlun tawh thuthlunna thisen a nih hi, a ti a. Chutichuan, Mosia leh Arona leh Nadaba leh Abihua leh Israel upa sawmsarihte chu an han chho va, Israela Pathian chu an hmu a. Tin, a ke phah hnuai chu safir lungrem ang mai, a thian zia chu van thiang vek ang mai hi a ni a. Tin, Israela thlahte zinga milian hote chungah chuan a kut a thlak lo. Tichuan, Pathian chu an hmu a, an eiin an inhlawm a. Sinai tlangah Mosia a lawn. Chutichuan, Lalpa chuan Mosia hnenah, Tlangah hian ka hnenah lo chho la, lo awm rawh. Tichuan, mipuite i zirtir atan lungpheka dan leh thupek ka ziak chu ka lo pe ang che, a ti a. Tin, Mosia leh a rawngbawltu Josua chu an tho va. Tin, Mosia chu Pathian tlangah chuan a han kal a. Tin, ani chuan upate hnenah chuan, In hnena kan lo kal hma chuan hetah hian min lo nghak reng ang cheu. Ngai teh u, Arona leh Hura in hnena an awm hi. Tu pawhin thubuai eng emaw in neih chuan an hnenah hian in lo kal thin dawn nia, a ti a. Tichuan Mosia chu tlangah chuan a han chho va, chhumin tlang chu a chim ta mup a, tichuan Lalpa ropuina chu Sinai tlangah chuan a awm ta reng a. Chhum chuan ni ruk chhung chu a chim a. Tin, a ni sarih ni chuan chhum atangin Mosia chu a han ko va. Tin, Israela thlahte mit hmuhah chuan Lalpa ropuina lan dan chu tlang chhipa thil kan ral hmang mai ang mai a ni a. Tin, Mosia chu chhum zingah chuan a va lut a, tlangah chuan a han lawn a. Tin, Mosia chu tlangah chuan ni 40 leh zan 40 a han awm a. Exodus bung 25 na Biak buk atana thil hlan. Tin, Lalpan Mosia chu bia a, Israela thlate hnenah thu va sawi la, ka hnenah thil rawn hlan rawh se. An thinlunga chak taka pe apiang te pek chu ka tana thil hlanah in la tur a ni. Heng te hi a ni an hnen atanga hlan tura in lak tur te chu. Rangkachak te, tangkarua te, dar te, la dum pawl te, la sen duk te, la sen lar te, la zai sin te, kel hmul te, tin, berampa vun chhum sen te, savun tha chi vun te, thing ri thing te, khawnvar atan hriak te, hriak thih mi atan leh hal tur rimtui tak atan englo rimtui te, Puithiam kawr leh kawr awma zeh turin Onukion te leh lunghlu te nen. Tin, hmun thianghlim mi siam sak rawh se, an zinga ka chen ve theih nan. Biakbuk lem leh a chhunga bungrua tur zawng zawng lem ka entir ang chiah che hian i siam tur a ni. Thuthlung bawm. Tin, thing ri thingin bawm siam sela, a dung lam chu tawng hnih leh chanve ni sela, a vang lam chu tawng khat leh chanve ni rawh se. Tin, rangkachak hlir hlak tiin i luan tur a ni a, a chhung leh a pawn i luan tur a ni a, tin, rangkachakin a tlang i kawm tur a ni. Chu mi atan chuan rangkachak khang pali i chhung tur a ni a, a ke pali-ah chuan vuah vek tur a ni. Chu mi khang pahnih chu a lehlamah vuah tur a ni a, khang pahnih chu a lehlamah vuah bawk tur a ni. Tin, thing ri thingin zawn fung te i siam tur a ni a, rangkachak tiin luan tur a ni. Tin, bawm chu zawn theih turin a panga khangah chuan zawn fung te chu i rawlh tur a ni. Chu bawma khangah chuan zawn fung te chu a invuah reng tur a ni. Phawi chhuah hlek tur a ni lo ve. Tin, bawm chhungah chuan thuhriattirna ka la pek tur che chu i dah tur a ni. Tin, rangkachak hlir hlakin zahngaihna thut phah i siam tur a ni. A dung lam chu tawng hnih leh chanve ni sela, a vang lam chu tawng khat leh chanve ni rawh se. Tin, cherub pahnih rangkachakin i siam tur a ni. Zangaina thut phah hmawr ve ve a mi chu a chherin i chher tur a ni. A hmawr lehlamah cherub pakhat siam la, a hmawr lehlamah cherub pakhat siam bawk ang che. Zangaina thut phah nena inbelh bawm khawm vekin a hmawr ve ve a cherub pahnih chu i siam tur a ni. Tin, cherub te chu in hmatawna zangaina thut phah chu an thla hliapin an thla te chu an zar duai tur a ni. Zangaina thut phah lam chu cherub te chuan an hawi ve ve tur a ni. Tin, bawm chungah zangaina thut phah chu i dah tur a ni a. Tin, bawm chhungah chuan thuhriattirna ka la pek tur che chu i dah tur a ni. Chutah chuan i hnenah ka lo kal ang a. Tin, thuhriattirna bawm chunga cherub pahnih inkar zangaina thut phah chung lam atangin Israel mite thu ka pek tur apiang chungchang thuah chuan ka rawn be thin ang che. Chhang dah dawhkan. Tin, thingri thingin dawhkan i siam tur a ni. A dung lam chu tawng hnih ni sela, a vang lam chu tawng khat ni sela, a san lam chu tawng khat leh chanve ni rawh se. Tin, chu chu rangkachak hlir hlak tiin luan tur a ni a. Tin, rangkachakin a tlang i kawm tur a ni. Tin, kut phah bawka hlaiin a kawm i siam tur a ni a. Tin, a kawm chu rangkachakin a tlang i kawm leh tur a ni. Tin, chu mi atan chuan rangkachak khang pali i siam tur a ni a. Tin, chu mi khang chu dawhkan ke pali kil theuhah chuan vuah tur a ni. Dawhkan chu zawn a, a zawn fung chu rawlh theih turin a khang te chu a kawm si a vuah tur a ni. Tin, dawhkan chu a zawn theih nan zawn fung te chu thing ri thingin i siam tur a ni a, tin rangkachak tiin luan tur a ni. Tin, chumi atan chuan thleng te, no te, wine thawl te, a bun chhuahna tur berhbu te i siam tur a ni. Chung chu rangkachak hlir hlakin i siam tur a ni. Tin, dawhkanah chuan ka hmaah chhang dah i hlui fo tur a ni. Khawnvar dahna. Tin, khawnvar dahna rangkachak hlir hlakin i siam tur a ni. Chu mi khawnvar dahna chu a ngul bul leh a ngul chu chher tur a ni. A no te, a parfung te, a par te nen chuan inzawm vek tur a ni. Tin, a sirah te chuan peng paruk lo peng chhuak sela, khawnvar dahna ngul sir lehlamah chuan peng pathum awm sela, khawnvar dahna ngul sir lehlamah chuan peng pathum awm bawk rawh se. A lehlam pang pengah chuan vaium khal kuh mum ang no pathum, a par fung leh a par i siam tur a ni. Tin, a lehlam pang pengah pawh vaium khal kuh mum ang no pathum, Par fung leh a par i siam tur a ni. Chutiang chuan khawnvar dahna peng paruk atan i siam tur a ni. Tin, khawnvar dahna ngulah chuan no pali, vaium khal kuhmum anga siam, a par fung leh a par te a awm tur a ni. Tin, chu mi inzawm vek peng pahnih hnuaiah chuan par fung awm sela. Tin, chu mi inzawm vek peng pahnih hnuaiah chuan par fung awm sela. Tin, chu min zawm vek peng pahnih hnuaiah chuan par fung awm sela, khawnvar dahna ngula peng parukah chuan a awm vek tur a ni. Chung a par fung te leh a peng te chuan a zawm vek tur a ni a, a pum chuan rangkachak hlir hlakah chher tur a ni. Tin, chu mi atan chuan khawnvar pasarih i siam tur a ni. Tichuan khawnvar te chu an dah ang a, a hma zawn te chu a en theih nan. Tin, chu mi atana hman tur chaicheh te leh mei vap dahna te chu rangkachak hlir hlak a ni tur a ni. Chu mi khawnvar dahna leh a hmanrua tur zawng zawng siam nan chuan rangkachak hlir hlak talent khat i hmang tur a ni. Tichuan, tlanga a lem ka entir ang chiah che khan engkim i siam tur a ni tih hre reng rawh khai. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.